le khabu ziak reng reng te hi le khaziak reng reng te hi midang ina an hriat thiam tura an ziak ani thina hei hi thil ziak an hmu chhuah chan po an thin ma se he voynich manuscript zet thi chu tun thleng hian leichung van hnuai hring fa tung chawakal te zinga hian chiar thiam le hre thiam reng an la om lova cryptographer an ti thu ziak le horop chi sang sang zirmi te po he le khaziak hre thiam tur hian an hriat na abomap mai Yale University a Beniki Rare Books and Manuscript Library antia chuan hun lei holami le khabu lui tak mai thujiak chi sang sang le milem mak tak tak mai che saruak lemte nim na lemte arsilem le symbol vel mak tak tak inzia na bu hi a oma hele khabu hi phek zani le somni la ya cha ani achunga thu inziak reng chu he khovel ramzawa hian chiar thiama hre thiam reng an hau lo mai he le khabu hi kumsang ka zakua som pania New York a le khabu zuar pakhat Voynich an Italy rama Jesuit College pakhat Frascati khu ami alei ani a he le khabu kara hian sangkha zakua sangkha zaruk somruk paruk August som pakua Prague University a an hau tupa Johannes Marcus Marcian Jesuit scholar pakhat Athanasius Christara hna athon a injeptel bok ani he lekha a Marcian a soidan chuan he lekha bu hi kumzabi som pathum na laya scientist lar tak Roger Bacon a zia ni in asoi Marcus Marcian a soidan chuan he lekha bu hi Rome Emperor Rudolph II an Ducats Zaruka alei ni in asoi boka ma se Rudolph II hian khoyami nge alei ti lamchu asoi lang lem lo thung Voynichan hele khabu alei nu hian a copy te siamin achunga thu in ziak chu chiar thiam an om takin ti in khovel mun rang ranga he tiang lam thiam cryptographer ho hna chon athon darta a ma se tu man athu ziak om zia chu an hre thiam reng reng talavani hele khabu chunga hian hnim na lem mak tak tak maite symbol chi sang sang te arasilim te mai chi saruak lem te a in zeptel thu maya nim na lampang expert ten an han en chuan chung nim na lem chu eng him nge ti an hre chuang reng reng lo Voynich athi nu hian anu puin chu le khabu chu akol renga anu pui sang kha jakku somluka athi khan le khabu chu le khabu zuar pakhat Hans Crossan alei vele a hral le na mai tur a hriat tak lo awangin Yale University a chuan a petatop mayani ti chuan Yale University a an professor pakhat Robert S. Bumbau ta chuan chu le khabu Voynich manuscript anti tak chu an zir chiang ta tak taka Bumbau ta ngai dan chuan aziak tu ani ngai Roger Bacon ka scientist ani rualin alchemy lam atui em boka alchemy choreng reng hian an thil chin chia te reng reng hi midangina an hriat thiam ve mai lo nan thuruk kot angin an ziak thina chu tiang anga thil engemaw achin chena chu ani aring taberani bumbo ta chun symbols theng khatte le arsilem theng khatte chuan in milna an nei ti amu chuka ma se enge a omzia a hre chuang lo tin na lem sang sang ompo chu tlema zong chu eng na nge an ni a hre chuk thaya ma se atam jok te chu a an pui he khovela nim omzinga hian an om a hre thei lo ani ti chuan hele khabumak tak Voynich manuscript hi achunga thu ziak chu tu ma hriat chu lovin tun thleng hian Yale University library a chun ala om ta reng ani